mat lai hian tlangwal la naupang tak pakhat Roderica an ti hi a awm a. Roderica chu sapel tu niin ni tin hian ramhnuaia sapel turin a kal thina. Ni khat chu ramhnuaia a kal lain Peter pakhat bom lian pui pahnih khat trana theile thlai lo phur hi a hmu a. Chu Peter chu a chau em awang chuan kongsira a lo ha chawla. Roderica chuan panhnai vatin ava beta a. Kapi I tha em nga tinge heng bom rit tak tak te hi nangma chawa I phur ni an ti a. Peter te chuan kalome tlangwal keima chawa ka awangin heng thil te hi ni tin ka phur zian ngai alom alo ti a. Chuta Roderica chuan ole I in thleng ka lo phur sakang che ti pa chuan chu sapel tu ngil nei tak chuan bom chu phurin Peter te in lam chu an panta a. Kong laka chuan him taka ti in chu chuan an kalkong chu ati toy pha sot ani. Reilo te a chuan Peter te in chu an thlengta a. Aphur te ada thlak lai chuan Peter te chuan tlangwal ingil nein I fel hle mai. Ani na taka chuan lasi ka ni a. Ke ensin du wang che in Petera kalau inti chang ani. Tuna chuan ingil nei na le fel na awangin thilpek kan pe ang che ati a. Roderica chuan mak alo ti hle mai. Chuta Peter chuan adoi thil ti theina chu amangta a. Anma a chuan magic thal tlisar mai hi alo langta ani. Chu thal Roderica pek pa chuan Peter chuan he thal hian thalmu om lovin khovela eng po ane the ani ati a. Roderica chu lasi thil pek awang chuan alomin a hlim hle mai. Lasi chuan soichun zom zelin latak achanga thil chiang taka hmu theina le thil hmu tlang theina ka petel bokang che an ti le a. Roderica chuan kavan lom em kapi heng thil ti theina le ro hlu mang te hian mitam zok ka chanpui thei ka ring ani alo ti a. Ti chuan lasi chuan ama chu nui sakin a in chop chuan about ta dai mai ani. Roderica chuan lim takin a magic thal chu a kenga akal chun zom vele ta ani. Reivak lava chuan sakei lian pui hian sakhi se tuma alo hual chep lai hi amufu ta a. Chu sakhi chuan ake ati nat awangin atlan che thei lovani. Chu hun rem changa mangin sakei chuan room thai pa in muang changin se tumin apan hnaya. Sakhi chuan alo hlavin chanpui tu amamo kher mai. In ngai tua non mea lovin Roderica chuan a thal chu a keng ka nga sakei chu a kap ta a. Thalmu om lovin kap ma se chu thal an kap chia chu baurwa ka thalmu chu aron insiam chopa sakei chu a kap fu ta ani. Roderica chuan ring takin sakei swal lutuk kalbau nga ro an ti a. Ma se sakei chu doi thiam Petera lo chang thutin Roderica magic thalmu an hmu chuan a sakei vun chu hlipin lau takin atlan chetanga lani. Chu doi thiam a kalbo hnu chuan Roderica chuan rang takin sakei vun chu an enfia a. Chumi zo a chuan sakhi chu panhnain a hliam te chu a tuam saka. Sakhi chu lo tong thein a hne na chuan kanun na min chan him saka wangin kalome an ti a. Roderica chuan sakhi tong thei mo makti takin alo ti a. Chuta sakhi chuan ani na taka chuan hela ramlal fapa vendera kani ati tamaya. Ti chuan a chanchin le a unaw nu lalfanu lani chungchang te chu Roderica chu a shilta a. An unaw chuan lalram nuam le ralmuang em maya chengin lal in ro pui taka an oma. Vendera le lalfanu lani te chuan an lalram chu an pahniin thatakin an enkola. An ngil nein an lalrama mire theile mihnuai nung te chu an chanpui na sa theile ani. An lal ina te chuan lutirin thatakin an lo enkol thina. Ma che an be sei lo takin doi thiam swal tak ekne si chuan lalfapa le lalfanu te thatna le ngil nei na chu remcha nga la in lal in lu nan aron mang ta hlau mai. Peter re thei tak anga in chein lal in chu alut ve ta a.
chu lal in le a hausak na te chu otin an lal ram chu sak chu tumin raman na swal tak anei ta ani vendor le a unaw nu lani chu asala siam atum ta a vendor le lani te unaw chuan chu Peter swal tak chu rin hel ngai na an shelo shim shima zanria ei turin an som ve ta a lim taka ti in Peter chuan ama an ngai sak vak lo lai chuan an intura doi thil chu polin ni khoshelavin an unaw chuan an omta ani chung thil te chuan chu doi thiam chu atilung oi hle mai vandara chu sakhia achantira lani chu dar thalang bom te takte a akhungta ani ti chuan lal in po chu thing ina achantir tanghala anuwa chuan lal fapa vandara chu aron har chuak ta hlol mai sakhia alo changta mai chu mak ati hle a unaw nu dar thalang bom te takte a lo om a hmu phei chuan mak ati le zwal hle ani alo harta ani ti sha in chu doi thiam chuan vandara hne na chuan ilo harta mo sakhi tuna chuan ka hnen atangin itlam bo thei to lawang kasal ini kumkhwa to ang ti pa chuan rap om zetin annui war wara vandara chu rang taka tlan chha in chu doi thiam po chu sakeya a in ti chang ve ngala vandara chu a umta ani vandara sakhi chu a thei anga chakin atlan zela ma se atopa chuan ake tina in atlan thei tangang lo sakeina amandon ve le chuan Roderick chu lo langin anun na chu achan him sakta ani chung thu te an shil zo chuan sakhi chuan Roderick hne na chuan mingil nei le hwai sen takini khongai takin ka unaw nu chan chuak turin min pui sham ro ithil ti man chu ka pelet le nge yang che atita a chung athil shat te chuan Roderick ril ru chu ani kher mai rang takin arem ti thu alo shil ve ngala sakhi chuan Roderick chu phurin ram hnoya doi thiam ekne si thing in chu apan pui tangala ma se chu in omna an thlen chuan in chu alo om ta hau lo vandara chu a thong in an pahni chuan an shil hai dun hle mai chuta lung chetakin vandara sakhi chu a trap ta zoi zoya khonge ka unaw nu chu ka zon hmu ta kang ti in a indom kun tangoi ngoi mai ani Roderick chuan thil pakhat hre chuak zokin latak atangin thil chiang takin a hmu thei ani ti chu vandara sakhi chu nempa in an hrela a hnena chuan lungai reng su ka chanpui don che alom I unaw nu le lal in chu kan zong hmu le em ang ati a ti chuan an pahni chuan mun tina Peter te in chu an zong ta a chuti chung zong chuan lasi ina a pek thil ti theina a man awang chuan amit chu a eng phut maya a topa chuan Peter biruk na chu a hmufu ta ani chu doi thiam Peter in chu lataka dar thalang tlang sang em maya chuan alo oma Roderican akana awang khan Peter chu alo inhliam ve a athin alo rim hle ani aril ru chuan kha sapel tu kha achak hle mai ahun taka tlan chelo ila chu kathinge nge yang tuna chuan min ronzon hmu antum nge yang ma se hedar thalang tlanga hian kalau in son dai awangin min zong hmu thei lawang kha pa kha awan nei hle ani ka inhliam awang khan ka chakna ka hlawa nilo se zong voka ka ti changanga ka salani kumkhwa ang alo ti ve mek boka doi thiam ekne si chu thil kalvel dana chuan ama a inring tok hle a ma se Roderican engkim a hmuvek thei ani ti a sheder lo chuti lai chuan Roderick chuan sakhi hne na chuan lalfa padu tak kha doi thiam bi ruk na kha ka sheto ani min phurla kong ka ko hmu ze lang che Peter omna lam chu ipan watang ati a vandara chu alo phur hle mai Roderick chu phurin kong a ko hmu a chuan kal zelin reivak lawa chuan dar thalang tlang chu an thleng ta a tlang bul thut an han thlen chuan sakhi chuan Roderick chu bia in tlang hi a chho em awangin a chipa ka phur thleng thei lawang che tuna chuan nangma chau hian ka unaw nu I chan chuak thei to ani ati a Roderick chuan sakhi chu hnemin
tlang chip lampan chuan alon chanta a tlang chip pan na kong chu a hau tak hle mai chung darthlalang siam tak tak te chuan hliamin a kor te chu a chet pheng phung to mai ani ma se chung har satna te chuan Roderick chu ati bahla hau lo lal fanu chu doi thiam ne na tanga chan chwa chu atum ru hle ani atopa chuan tlang chip chu a thlengta phur takin an hoi kwal tanga la ama a chuan thinga sak in chu lo omin lu tumin a kong khar chu akikta ani doi thiam Peter chuan kong khar chu ron hongin Roderick a mu chu a phuzoka kha sapel tu ama hliam tu nge kha an mu le chuan a hlau hle ani ma se Roderick ve thung chuan a shelo der tlata Peter ne na chuan chibai ka pi sapel tu re thei tak kani a hetlanga hian kong ka bawani I ina hian khungain min thlentir phalangem anti a doi thiam Peter chuan he ina hian itan pindan ruwa ka omlo indang zong ro helai muna hian nang ang sapel tu re theitan mun na omlo alo ti maka Roderick chuan ma se helai vela hian I in lo chu indang a omsi lawa khungai takin zan khatal min lo mi khwal sham te a chul chuan darthlalang boma umpo poi ka tilo ati a chutia darthlalang bom Roderick an soiri chu Peter te chu a hlavin mak ati hle mai kalbautir dan ngot angai tuata a tlangwal ne na chuan heta hian darthlalang bom omlo helai achang hian rang takin kalbau vatro ati a Roderick thin chuan atwar talo thinrim takin nang doi thiam swal le phakar lutuk ithil ti man petur che in kalau kalani atita a magic thal chu ala chuak ta a chutia magic thal a mu ve le chuan doi thiam chu rang takin mupuya a inti changa wana chuan a thlok chhota ani chhum omna la ya chuan thlok chavin limril rutak hian olsam taka min man thei I in ringem ni nang sapel tu mol le lutuk mai lo ngak ro phuba chu karon la em ang ti pa chuan an thlo chun zuma ma se kha doi thiam khan Roderick an thil a mutlang vek the ani ti a shereng reng lo chhum kara a thlok chu Roderick chuan lo mukarin a thal chu ala chhuaka tin wangin a kapta ani thalmu chu chak takin mupui lama chuan akala mupui chu hanfu in ati hlumta ani Roderick chu in chunga chuan aluta a ti chuan lal fanu nel tha em mai darthlalang bom chunga tui taka lo mureng chu amuta a thok le khata chu lal fanu chu angai na in a mangai tanga lani darthlalang bom chu khoin a khoi ve le maktak main bom chu abau tadaya lal fanu la ni chu doi thiam an chia laka azalenta aron har chuak ve ta ani an har chuak ta chu a hlimin lomna hlirina khata chu sapel tu wai sen le fel tak chu adu ta hle mai Roderick ne na chuan kha doi thiam laka min san him awang khan kalome he darthlalang bo ma hian min da in kanlal in po he thing ina hian ati changdai ani ati a Roderick chuan lal fanu kut chu lovon pa in lal fanu laureng reng su helai muna chang hian ka shwai chwa kang che ati a ti chuan chu thing in chu khoin thok le khata darthlalang tlang le doi thiam in chu lo bau da in lal in ro pui taka alo chang le ta ani lal fanu lani po a unau pa chu a mule ta a unau pa vandara an kwa chuan sakhi atangin mishinga alo chang le ta ani hunte chu kal ve zelin chuminu reivak lawa chuan vandara po lal alo ni ta Roderick le lani te po lo in mangai zwa zelin vandara ne na chuan in nei andil ta a ani po in alo rem ti puya lal ina chuan ro pui taka in nein chu lal rampo chu ralmuang takin lalber vandara enkol na hnoya chuan a omta a ti chuan lal fanu lani le sapel tu hwai sen Roderick te chu him takin an cheng dun ta ani atop ta
he channela thun thu te min lo ngai thak sakawangin lom thu kan chila che ila subscribe lawani chuan khongain min han subscribe la ti chuan thun tu dang ngai nom tak tak kan ron da bel zel don nia